Kan thusawi tur chu kan nitin nuna ringtute kan khawsak dan tur a ni a. Chu miah chuan Bible chang lo chhiar lawk ang. Lalpa chuan heti hian a ti, Kalkawngah te ding ula en rawh u, kawng tha awmna kawng hlun te chu zawt rawh u, tah chuan kal ula in thlarau tan chawlhna in hmu ang tih hi. Hei hi Jeremia bungruk chang 16 thu a ni a. He thu hi kan nitin nunah, i nitin nunah, i Pathian tawk turin inpeih rawh i nitin nunah tih Kan sawi turah hian kan behchhan tur chu John Bunyan-a Sakzak ruk sawmruka Bedford County Jail-a a tan laia a mumang tia ziah a lehkhabu ziah ringtute zawng zawngina kan ngaihsan em em mai Kristian vanram kawng zawh tih kha kan behchhan dawn a. Hei hi ka mumangah ka hmu tawh a, ka mumangah hian Kristiana vanram kawng zawh map hi lo inpharh duai mai a, a map ah khanin a pawimawh lai lai hi rawn lang a, chumi pawimawh lai lai rawn langah chuan point a chhu zeuh zeuh a, heng pawimawh lai lai point a chhutah hian he mi hmang hian mi zingah sermon va sawi rawh tih aw hi ka hre tlat mai a. Ka rilru chuan Bible chang min pe bawk si lo engtin ka sawi ang aw tiin ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Mahse, ka thinlunga ka mumanga aw ka hriat kha zuiin thuawi tak chuan ka kal ta mai a. A, mi tam em em na hi ka va hmu a, chu mi tamna bulah chuan dawhkan eng emaw chhe te hi a awm a, tah chuan ka ding sang a, kha Ka mumanga ka hmuh ngei mai kha ka han sawi ta a. Pathian thu Bible thu hi a lo kal ta zung zung mai a. Bible thianghlim han sawi tur kha a tira ka huphurh em em kha a lo kal zung zung mai a. Chumia ka sawi dan ang chuan vawiinah hian kan ngaithla dawn a ni. Kan nitin ngaw nun kawnga Pathian tawk tura kan inpeih dan tur kawng, he Kristian vanram kawng zawina min zirtir hi kan lo sawi dawn a ni. Tichuanin, a hmasa berah chuan Kristiana kha boralna khua a awm a, kha boralna khua awmna atang khan Pathian thuhriltu a kha zuk kalin boral ngei tur an nihzia a zuk hrilh a. Kha boral ngei tur a nihzia a zuk hrilhnaah khan kha mi atang khan Lo chhuakin hetah lo kal ta a, a thian pakhat a hruai a, chutah chuan lungngaihna chirh dup an kan a, chutah khawvel thil a fing a, an lo kal kan leh a, chutah kraws ah a phur rit a lo lum bo a, khatiang khanin hetah A tawpah Kraws-a phurrit a lum bona atangin kalna zel tur kha, a kal zel dan tur kha a lo in hril chho ta a. Chu tak mai chu tuna kan Bible chang chhiar kalkawngah te ding ula zawh en rawh u, kawng tha awmna kawng hlun te chu zawt rawh u tih kha kan rawn sawi dawn ta a ni. Tichuanin tunah hian hei Boralna khua awm kan ni a, boralna khua kan awm lai hian engmah Krista rinna kawngah hian tih theih kan nei lo va, nangni zawngin Pa Diabola hnena chu a chhuak in ni si a, ti a. Johana Bungria chang 44 min hrilh angin kan thil tih apiang kha Diabola hnen atanga chhuak a ni ringawt mai ni. Chuvangin Diabola atanga hnena chhuak A lo nih tak siah chuan engmah tih that theih kan nei lo va, Petera lehkha thawn pahnihna bunghnih chang 14 ah chuan kan mit te hi mit ui rek hat, sual ban thei lo, awh hmang thinlung pu an chhe dawng fa kan lo ni tih hi min hrilh a ni Petera'n. Tin Jakoba bung thum chang riatah lah chuan kan lei hi tuma khawi ngam theih loh Thihna hlova khat sual awm hle hle thei lo a lo ni a. Kan lei hian thil chi hrang hrang a sawi a, duh leh fakna a sawi a, kan duh leh a a chang leh mi rel nan te hmang a, a chang leh mi chhiatna sawi nan te hmang a, khatiang kha kan lei hi Sual awm hle hle thei lo tiin Jakoba'n min lo hrilh a nih chu. Tin, Jakoba bungthum chang riatah tuna mi kha a ni a, bungthum chang sawm kan han chhiar a, ka hmun khat atangin fakna te, anchhe lawhna te lo chhuak a tia. Fakna te chu kan han sawi ve bawk thin a, anchhe lawhna te lo chhuak a. Pathian thu in lawm te chu lawmpui ula tap te chu ṭahpui rawh u tih laiin lawm te hi kan it sik a, ṭap te chu kan hlimpui zawk mah mah a. Khatiang kha kan tunlai dinhmun boralna khua kan khawsakna hi a ni tlat mai ni. Chutiang a nih tak avang chuan kan thinlung tawh te lah hi Jeremia bung 70 changkuah chuan thinlung hi thil zawng zawng aiin bum hmang chhe lai let der a lo ti a. Kha mi avang khan Isai bung 64 chang ruk ah chuan kan felna zawng zawng pawh silh fen bawlhhlawh zuk ti a. Chuvangin boralna khua kan awm chhung hian engmah tih that theih kan nei lo va. Kan felna zawng zawng pawh silh fen bawlhhlawh a lo ni a. Khatiang a nih chuan Mi zawng zawngin thil an ti sual, Pathian ropui nan chang zo ta lo tih kha kan za chungah a lo tla ta a ni. Khatiang avangin Pathian thuhriltu kan mamawh ta a, Pathian thuhriltuan Kristiana pawh boralna khua atangin a kai chhuak a. Kha mi avang khan keini tan pawh Rom bung sawm chang 70 hian rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a, an ti ta a. Krista thu Pathian thuhriltuten min hrilh kan hriat hi rinna kan chantir them aw tih hi ngaihtuah a ngai a ni. Tichuan, Kristiana pawh chu Pathian thuhriltu-ah Thusawi te han ngaithla a, he khua hi a boral ngei dawn a ni tia a han hriat khan a mang ang em em a, a nupui fanau te an sawm a, tumah sawm chhuah thei a nei si lo. A thian thlem sama nen chauh mai an chhuak chho ta a. Thlem sama nen an han chhuak kha an hma lawkah chuan lungngaihna chirh dup kan tur a awm tlat mai a ni. Chu lang lungngaihna chirh dup chu Daikai ngei ngei ngai a ni si a. Chutiang chiah mai chuan keini pawh khawvel lam kan han thlir a, kan rilru lungngaihna in a khat a. Kan thenrual tha te, kan chhung leh khat te, he khawvel nun nuam tak mai kan lo chen thin te kha kalsan a ngai a. Kan tih thin te tih a rem tawh lo va, kan tih ngai loh te tih a lo ngai a, khatah khan lungngaihna in min hmuak thin. Chu lungngaihna in a min hmuahna chu a pal tlang a ngai si. Khami a nih vang khan eng angin nge kan lungngaih tih kha kan hriat pawimawh em em. Korinthon hnih bung sarih chang sawmah chuan Pathian duhzawng lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, khawvel lungngaihna chuan thihna a thlen a ni a lo ti a. Pathian duhzawng lungngaihna chhandamna tura simna thlentu hi simna nena kan lungngaih chuan kan kalna tur kawng chu thui hle mahse kan tan harsa a awm lo dawn tihna a ni. Amaherawh chu khawvel thil avanga khawvel lungngaihna erawh chuan hei tunlaiah pawh a Pathianin min duh tak tak lovang a, ka kei ka Pathian tan chhandam tlak ka ni tawh lo chutiang khatiang in awk hlum te mahni inthat hi an tam em em mai ni. Hetianga mahni inthat zo zai te avang hian khawvel thil lungngaihna avanga lungngai an lo ni a, kha kha pawi em em a ni. Kristiana leh a thian thlem sama pawhin lungngaihna chirh dup hi an dai a. Kristiana chuan kha lungngaihna chirh dup kha engemaw ti tih khan a dai kai hram hram a ni. Amaherawh chu thlem sama erawh chuan a dai kai ve zo ta lo. A khawvel nun kha a ngai tlat mai a. Khawvelah boralna khuah bawk a kir leh ta a, lungngaihna chirh dup kai luai chungin Khawvelah a kir leh ta a ni. Chutiang bawk chuan Krista chhandamna chanchin tha miten a min hrilh hre reng chung si hian lungngaihna chirh dup dai kai zo lo kir leh te hian kha thil khan theihnghilh tak tak tawh ngai si lo va. Kha thil khan kai a, Krista chanchin tha khan kai a, an rilru an nawmsakna tak tak hi an nei tawh thin lo tih hi a lang chiang em em a ni. Tichuan, Kristian chu lungngaihna chilh dup an dai kai chu hlim em em maiin an kal tlang chho leh ta a. A kalkawngah khan khawvel thil a fing a, an tawk leh tlat mai a. Chu khawvel thil a fing a chuan a ni lo zawng a kaihhruai tral mai a tum a, Kraws thleng lo a kal pui dan kawng a lo zawng a, thil chi hrat chin reng mai a lo hrilh a, eizawnna kawngah te, harsatna kawngah te, duhamna kawngah te, engkim maiah thil chi hrang hrangin a lo thlem a, a fing na ngiang mai. Amaherawhchu heti laia Bible chang kan hriat tur chu keini pawh hei hi kan kan paltlang zo lo fo. Krista vanga kha hmun atanga kan chhuah khan khawvel thil a finga hian min thlem a. Khamia kan chhuah chuan chu mi kha mi chu ka chan dawn si a, chu mi kha mi chu ka kalsan dawn si a tih ringawt mai ngaihtuahin he mi hi kan kal Kan rilru tihrawmtu ah a lo tang thin a ni. Amaherawhchu Kolosa bung hnih chang hnih atanga chang li chuan Pathian thuruk hriatna leh finna ro zawng zawng inhriat a inrin theih nan tuman tawngkam thiam a an bum loh nan chu fimkhur ro tiin min lo hrilh a ni. Tawngkam thiam tak tak hian min bum sam em em. Pathian thu te pawh ni lo zawng zawngin an kai kawi a. Lal Isua Krista thlen tawh pawh khan Setana khan Bible chang a hmang ve tlat zel. Mahse Setana'n Bible chang a hman ve kha a sawi tling tla duh thin lo va. Pawimawh lai lai te sawi lovin Krista chu rinhlelh tir a tum tlat mai ni. A pa rinhlelh tir a tum a. Chutiang zel chuan keini pawh kan kalna tur kawngah Kan khawvel nun leh kha mi inchawhpawlah khan min rinhlelh tirtu min tawngkam thiam tak tak hian min dawi aa zo thin. Pathian thu te sawiin Bible chang te hmang ve thlap siin a ni lo zawngin min kalpui thin. Chu chu kan tan a pawi em em thin. Khawvel thil a fing avang hian Kristian a pawh tlu lek lek. Mahse, Pathian thuhriltu bawkin a chhar chhuak leh tawngkam thiamna hi kan um vak vak chuan tihsual a hlauhawm hle a ni. Chuvangin, Pathian thuruk hriatna leh finna ro zawng zawng inhriat a inrin theih nan tuman tawngkam thiam an bum loh nan chu fimkhur ro tih hi Kan thinlungah vawng tlat teh ang u. Tichuan Kristiana chu kha mi kal pel hram chung khan an kal leh ta a. A hmaah chuan kraws lo awm ta a ni. Chu kraws chu pawimawh em em mai atana thil pawimawh ber kha a ni. Heta sualna zawng zawng, boralna khua atanga thil tih sual zawng zawng, nichin a kan chhiar tak anga engmah tih that nei thei si lo. A felna zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh ang chauh ni khan Kraws ah khan a han phur thleng ta a. A phur kha Lal Isua'n a lo phurh sak vek tawh si a. Kha mi vang khan a sual phur rit chu Tuma nghah sak leh amah pawhin a nghah pawh ngai lovin Kraws an thlen an en chiah khan a phur rit chu tla tawp mai ni. Tichuan a tla tawp a, a lum thla a, thlan a lum lut ta. Thlan thlenga a lum luh thleng khan Kristiana chuan a thlir reng mai ni. Chu chiah chu Thlalera Mosian dar rul khai kan pawh kha lo ni ta. Zona bung thum chang 14 ah Mosian thlarel a rul a khai kan ang khan mihring fapa pawh i khai kanin a awm tur a ni lo tih kha. Kha mi a pawh kha miin a en mai kha damna a ni. A en mai khan a dam a, khatiang ang chiah khan Kristian a pawh i kraws a thlen chiah khan A phur ri chu tu lan thlak sak pawh ngai lo, a tla tawp mai a, a lum miah miah mai ni. Keini pawh heng Kraws thlenga kan kalnaah hian Lal Isua Krista chhandamnaah hian keini han tih theih pakhat mah kan nei lo. Hna pawh thawk lo, Pathian pawh ngaihsak lo. Thiam chantirtu ring zawk a rinna chu felna a ruat a ni. Rom bungli changah kan hmu. Khami ang khan kan tih theih engmah awm lo. Kan thinlung te bum hmang chhe lai let der a lo ni a. Kan felna zawng zawng silhfen bawlhhlawh ang a ni a. Kan lei lah khawi ngam thei lo. Khatiang khawp a misual awm thei lo kan nih khan Lal Isua Krista kan hmuh a, a kraws kan hmuh chiah khan, khang kan sualna zawng zawng kha Krista khan min laksak fai vek a ni tih hi he thu hian min kawhhmuh chiang em em a ni. Chutiang a nih si chuan Krista rina chhandamna kan tana thawhsa han rin mai kha kan tan a harsa tawh lo. Engtinge remruata hlain a sawi kha? Heti mai hian chhandam ka ni, ka nun hlui leh sul hnu chhui ve lo. A khawngaihna ka tan Amen lo tih mai hi chatuan atan nunna a lo ni e tiin remruata pawn hla phuahin thiam taka sak thin kha. Kha thu kha pawimawh em em a ni. Engmah tih theih nei lo kha kha ti mai khan chhandam a lo ni ta. Amaherawh chu chhandam a lo nih si chuan mi piangthar hlim piangthar te mai nausen pianghlim angin Kraws ah khan mi thar a lo inlet ta a. Thil tha ti turin Krista Isua siam a lo ni ta. Chu tak mai chu. Kalkawngah te ding ula en rawh u, kawng ṭhawmna kawng hlun te chu zawt rawh u. Tah chuan kal ula in ta an thlarau tan chawlhna in hmu ang. Kalkawngah dinga en tur kan nih khan, khata pianghlim te kan nih khan enge kan tih tur Heta Kraws hma lama thil tih theih nei miah lo khan Kraws hnu lamah erawh chuan tih theih kan ngah ta em em mai a. Kristiana khan Kraws a thlen khan a ding mai mai em? Ding mai mai ni lo. Engtin nge kha Kraws khan kha Kraws ah khan thil a chan ve ta? Lehkhabu a dawng phawt mai a, tichuan kawr mawi a dawng bawk a, tin chhinchhiahna a dawng bawk a ni. Heng lehkhabu te, kawr mawi te, chhinchhiahna te hi a pawimawh em em mai a, kha lehkhabu kha enge ni ta ang tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chu lehkhabu chu Bible a ni tih chiang a. Bible hi min kaihruaitu kalkawngah te dinga kawng thawmna kawng hlun kan zawh khan Bible hi min kawhhmuh a ni. He Bible hi kan kalna tur a ni tih chiang takin min lo hriat tir ta a ni. Tichuan chhinchhiahna chu enge ni ta ang? Rin avangin Pathian Thlarau Thianghlim in chang thei a ni. Rin vangin Thlarau Thianghlim in chang thei a ni. Thlarau Thianghlim kan chan chuan a va pawimawh em? Kha kha min kaihruaitu lo ni ta tlat mai. Chuvangin Thlarau Thianghlim changtute hian Enge tih tur an neih ta? Kraws bulah an chan chu an kualpui mai mai dawn em ni? A ni miah lo. Kraws bula kual kual ringawt chu tui luang lo awm mai mai ang. A tlin rei zawh pawh leh ten awm ting mai khawvelah bawk an kir leh ang. Chu chu chiang em em a ni. Kawr mawi chu enge ni leh ta ang? Kawr mawi chu Thlarau Thianghlim Pathianin engtin nge Thlarau Thianghlim neitute hnena a pek kha? Efesi bungruk chang 13 atanga 17 chuan, Pathian ralthuam famkim chu la rawh u, an ti a. Kha ralthuam famkim kha lahin, Inkawng chu thutakin hreng ula, felna awm phaw ha ula, remna chanchin thain buatsaihna chu inkeah bun ula ding rawh u. Chu lo pawh chu rinna phaw la ula, misual thal alh thei zawng zawng in ti mit thei ang. Chhandamna lukhum khumin Thlarau ngun nan Pathian thu pawh chu la rawh u, an ti a. Chu chu kan kawr mawi dawn tur, kan inthuamna tur chu lo ni ta. Kha kawr mawi kha Kristian an dawng vek mai ni. Kha kawr mawi dawngtute chu eng anga thuam nge an nih kha a inhriat chian a pawimawh ta. Keini pawh kan inhriat chian a pawimawh ta. Kraws kan thleng tawh a, Kraws-ah piangthar te thil hre ti tura siam kan lo ni ta. Tah chuan Kraws kan han thlen chuan enge kan nihna? Exodus bung 33 chang 20 ah chuan mi hmua nung reng thei tuman awm lo tiin a lo sawi ta a. Korinthon khat bung 15 chang 31 ah pawh khan Nitin ka thi thin tiin kan hmu bawk a ni. Kraws kan thlen chuan kan khawvel sual nun engkim mai kha thihsan a lo ngai ta a. Khawvel sual nena nung hru chung khan awm thei kan ni ta lo a ni. Khami avang tak khan Mi piangthar thil tih theih nei tan kan lo ni ta a, kan tih tur kan kalkawnga thil tih tur awm reng reng kha kan tih ve zel kha a ngai ta a ni. Chuvangin enge kan tih tur chu? Kraws min ko thlengtu chu enge ni? Lal Isua Krista Kraws a min titu. Petera thawnkhat bung khat chang 15 atanga 16 ah chuan engtin nge sawi kha? A kotu cheu a thianghlim angin nangni pawh inchetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangnin thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha a lo ti ta a ni. Tih ziak a tih hi khawi ang e awm ang le? In thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ringawt hian awmzia a hriat thiam si lo a. Tih ziak hi khawi ang e awm? Bible chang refer kha han en mah teh. A hnuaiah khan Leviticus bung 11 leh bung 19 a lo kawk chat mai a ni. Kha kha lo ziah ngei kha. Chu chu han chhiar ta ila, bung 11 kan chhiar chuan ei thiang leh thiang lo hlim mai, in ei tur a ni lo tih te, in tan a thianghlim lo a ni, chu chu in ei thei ang tih te. Bung 19 kan chhiar chuan nu leh pa i zah tur a ni tih te, chawlhni thianghlim takin in serh tur a ni tih te a lo ni ta a ni. Khatiang a lo nih si chuan Korinthon nih bunga chang 17 chuan, Tu pawh Krista awm chuan thil siam thar a lo ni. Thil hlui te chu ral ta ngai teuh lo thar ta tiin a lo ziak a ni. Chuvangin khatiang ziaktu khan thuhriltu bunga chang liah chuan, Engkim mai Pathian hma thu i tiam chu ngaihthah suh, i tiam tawh chu hlen ngei rawh tiin min lo hrilh a. Enge thu kan tiam chu? Heta kan sual phur rit a lum thlak a, thlan a lum lut ang khan, kha mi ah khan thianghlimna kawng zawh turin Kan sual phurrit Krista thihna leh kan tlawmpui theihna turin baptisma chan a pawimawh ta a. Baptisma chanah hian thianghlimna thutiam hi kan nei hlawm. Presbyterian chuan hetiang hian thutiam an nei a, Nau a lo sei len a, naute baptisma an chantir khan an bulah nu leh pa te an ding a, tah chuan enge min tiam tir kha? I nau hi a lo sei len a, a lo puitlin thlengin kan Lalpa Isua Krista rinna a hruai leh thu zirtirin in intiam tlat em? an ti a. Tiam tlat e kan ti a. Tichuan baptisma an chang nei tiro u kan fate. Kha thutiam kha lawm. Pathian hma thu i tiam chu ngaihthah suh, i tiam tawh chu hlen ngei rawh a tih hi kan hre leh tawh thin lova, chu mi avang chuan Zoram hi tunah hian drugs addict tih te a natna tha lo tak takin min kaihhnawih nuai nuai ta mai ni hi. Zu leh sa hmunah Zoram Kristian te kan cheng ta. Hurna bawlhhlawhah kan lut thuk lutuk. Heng hi eng vang nge kan thutiam kan hlen lo vang mawle? A tep te atang khan kan thutiam angin in nau hi a lo sen sei nana lo puitlin thlengin kan Lalpa Isua Krista rinna hruai leh a thu zirtirin intiam em tih kha kan zirtir tlat lo alawm. Baptisma kan chantir chuan kan duh tawk der tlat a. Chu chu Presbyterian a ka zuk hriat ve chu ni. Kohhran dang te an intiam ve em ka hre lo, an intiam tho ang. Seventh Day Adventist te an lo intiam ve leh ta a, chutah chuan enge an intiam ve kha? Anni pawhin baptisma an chan dawn chuan an thutiam pasarihna ah chuan zu leh ruihtheih thil reng reng Vaihlo hmanna te, chi hrang hrangah leh kuhva leh sa thianghlo lakah inthiar fihlimin Pathian i chawi mawi ngem an tia. Aw kan tia, ban an phar ni lo ami kha? Kha baptisma thutiam pasarihna ruihtheih thil vaihlo hmanna reng reng tih kha vawiin thleng hian a ngai rengin a la inziak a. Kan thutiamah hian kan ding nghet em? I tiam tawh chu hlen ngei rawh tih kha kan hria em? Mahse ruihtheih thil zuk leh hmuamah hian tla chhe em em leh bawk a ni. Hetiang ang hian kan intiamna hi hlen ngei ila chu ringtute nun hi a fuh ang mawle. Tichuan kan hma bakah inkal leh teh ang. Kristiana chuan Lehkhabu an dawng a, chu a lehkhabu dawn chu Timothe thawnhnih bungthum chang sawmparukah chuan Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khum a pek a ni tih a lo awm ta a. He Bible Pathian lehkha thu tel lo hian ringtute hi Kraws kan pelh tawh hnu chuan, Kraws kan thlen tawh chuan kan kal thei lo tih entirna a lo ni ta a ni. Chuvangin Kraws atanga kal leh zel tur chuan Bible hi min kaihruaitu a lo ni ta a. Bible atangin thil tih theih kan lo nei ta a. Nitin kan thi thin a, min tichaktuah chuan engkim ka ti thei ti turin Kan rinna avangin Thlarau Thianghlima tiam kan chang tawh a. Chu mai ni lo, Efesi bung khat chang 13 atanga 14 ah Kristian an chhinchhiahna dawn ang chiah mai khan inrin hnuin Thlarau Thianghlim tiam a chhinchhiah in ni min tan ti ta chat chat mai ni. Thlarau Thianghlim tiam a chhinchhiah kan nih si chuan Kha chhinchhiahna kha kan kalna piangah kan pu em? Thlarau Thianghlim nei tlak kan ni em? Thlarau Thianghlima chhinchhiah ni si, suah sualna khurpui a lut reng mai te hi chu a va mak dawn ngai em ti rawh u. Chuvangin chu chhinchhiahna chu kan pu tur a ni. Ten Pathian hral thuam famkim nichina kan chhiar tak ang khan kha kawr mawi kha kan ha ngei ngei tur a ni a. Felna awm phaw kan ha ang a, kan kawng thu takin kan hreng ang a, remna chanchin tha kan keh kan bun ang a, Rinna phaw kan la bawk ang a, thlarau ngun nan Pathian thu kan pai bawk dawn a ni. Chumi nena kal tur chu kan ni ta. Khatiang a nih loh chuan kan kawng hi kan su kaw zo lo vang. Min hruaitu thlarau thianghlim ni mah se kan kawr kha Kawr mawi kan inthuamna tur kan theihnghilh si chuan Thlarau Thianghlim hian min hruai peih lo mai ang tih tur kan nei ve tlat zel a ni. Chuvangin min kotu Thianghlim anga kan chetzia zawng zawnga thianghlim tur kan lo ni ta. Kraws kan thlen hma engmah tih thei nei lo khan tichaktu kan lo nei ta. Zona thawnkhat bungthum chang 23 ah chuan Tu pawhmah Krista chunga beiseina nei apiang chu amah thianghlim angin a inti thianghlim thin an ti chho leh ta a. Korinthon nih bung sarih chang khatah chuan, Tisa leh thlarau bawlhhlawhna zawng zawng a intifai ang u. Pathian ṭih dek chu a thianghlimna tifamkimin a lo ti a ni. Kha thianghlimna kha kan kalkawng tur a lo ni ta a, thianghlimna tifamkim thei kan ni. Kraws kan thlen hma kan tihṭhat ber pawh silfen bawlhhlawh ang ni ta a kha. Kraws kan thlen hnu erawh chuan kawr mawi te, chhinchhiahna te, lehkhabu te kan dawn tak avangin thianghlim thei kan lo ni ta a. Krista zara thianghlim thei kan lo ni ta. Chu tak maw chu Kolesa bung thum chang sawmah mihring thar chuan i inthuam tawh si a, mihring thar chu hriat famkimna nei turin siamtu anpui a siam thar mekin a awm a ni tiin a lo sawi a ni. Tirhkoh Paula bawk khan heti hian a lo sawi, Filipi bung thumah bawk khan, Hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti ka ni bawk hek lo, Krista mi man chhan hi ka man ve dah lawm a tiin a um in ka um zawk a ni tiin a lo sawi a ni. Chuvangin kal zel tur kan nih zia hi hengah hian a chiang em em a ni. Thenkhat chu Kraws bula an kual an kual a, a tawpah boralna khuah bawk an kir leh thin. Kraws bak tih theih an nei lo. Kraws an thlen khan engmah tih theih lo an tih theih an nei lo zia a inhria a, a dik chiah mai ni. Mahse kraws an thlen hnuah pawh tih theih ka nei lo zia la ti reng mai te ho hi chu Pathian thuah hian an famkim lo deuh hlek a ni. Thlarau Thianghlim tichaktu an nei lo aniang ti rawh u. Chuvangin, min tisaktuah chuan engkim ka ti thei ti thei turin tunah hian Kraws atang chuan kal zel tur kan ni tih hi kan hriat a pawimawh em em. Tichuan Kristiana chu Kraws bulah chuan awm mai mai lovin kal a han tum ta a. Mahse kal a tum rual khan tuna kan sawi tam ber te ang chi kha mi pathum Kraws bula mu reng a han hmu ta tlat mai ni. Chu Kraws bula mu reng te chu Hetiang hian an hming pakhat chu Hretlema a ni a, pakhat chu Uanga a ni a, pakhat chu Thatchhia a ni a. Kristiana chuan hetiang hian an hrilh ta, E thiante u, engati nge helaiah in mut reng mai le? Ho u, heta awm reng tur kan ni lo, i kal zel ang u. Kan hma lam kawng a la thui dawn a nia, i kal zel ang u tiin an sawm ta a. Mahse kha mite khan hretlema kha lo tho tuah tuah a, engmah hlauhawm ka hmu lo an ti a. Uanga chu lo tho ve a, mitin mahni thu thuawm tur a rawn ti leh ngawt mai a. Thatchhia phei chuan engmah kha sawi pawh sawi peih lo ania, tah khan a tawm vel mai mai ni. Khang kha Kristian a hmuh ngei kha A changtu tam tak kan awm tlat. Kraws pel la kal ngaihna kan hre tawh thin lo. Kal kawngah te ding ula kawng chhawmna kawng hlun te chu zawt rawh u ti a, zawhna chang kan hre bawk si lo. Tah chuan lamlian a awm a kawng nen chu chu thianghlimna kawng an ti tih a Isai lo kawng kha nia kha zawh ngei tur kan ni si. Chumi zawh phak lo chuan kraws bul an mu mai mai a. A tawpah chuan Engtin nge Isai bunga chang 13 a sawi kha? Ka miten hriatna an leih lo avangin sala hruaiin an awm. Setana sala ah bawk hruai an ni leh mai. Engmah hre miau hek lo le, hre tlema te chuan. Tin, Hosea bungli chang rukah pawh ka miten hriatna an tlak chham avangin tih boralin an awm. Thatchhia te kha, khang kha Boral ngei tur an ni tih kha a lo lang ta a ni. Chuvang chuan kan rin phawt chuan Lalpa chuan thinlung lam alawm a en ngan tia Kraws bulah kan mu reng mai tih tur reng reng engmah kan ti peih si lo. Kha hun kha vawiinah hian kan kal pel a hun tak zet tawh a ni. Nausen anga Hnute tui chawm len ngai reng tur hi kan ni tawh lo va, chaw rum ei tur kan ni tawh. Awle, kal leh zel ang, Kristiana chuan kal leh ta a, a han kal leh nak khan hetah an kal a, Bangalore liam. Kraws thleng lo banga lawn liam kha hmu ta tlat mai a ni. Chu hming chu, chu mite hming chu Dana leh Verveka an ni. Heng te hi ka ngaihtuah thin. Zawna bungsawm chang khatah khan tu pawh Beram huang kawngkhar a lut lova, dang lama lawn lut chu eng lo ruk hmang a ti a ni. Eng lo ruk hmang banga lawn liam, Krista tel loa banga lawn liam dan a tih hi tunge ni ta ang? Dan a thiam chan tum mi tam tak kan la awm te pawh hian a lang. Krista nihna pawh hre chiang lo a, dan a thiam chan tum. Thenkhat chuan, A, baptisma hi chhandamna maw an tia, baptisma chan phawt chuan Isua hmingin baptisma chang rawh an tia. Chhandam ni hliah hliahin an ngai. Isua chuan lam ve. Mahse Kraws-ah hian an phur rit an ti tla bawk si lo. Krista tel lova zan zawm te, simna tel lova piang thar te, Thlarau Thianghlim chang ngo kohhran mi te, Bible aia mahni ngaihdan zawm zawk te, mi zai tui nan va lam ve seu seu a thlarau fa an inti ve ngawt mai te. Pathian thu sawi ve si, Pathian thu te sawi sawi ve si, thenawm te tana thenawm hrehawm em em mai. Thenkhat chu in hmun te pawh chhang thei a, an huan te pawh chhang thei a, ram leilung engmah ti thei si lo chhang tual tual mai nei te kan ni em? Chutiangah chuan banga lawn liam dana leh ver vek ai kan niang tih hi chiang em em mai ni. Hetiang a nih chuan keini hi engtin nge kan awm ang? Ringtute chu Krista kal tlang ngei ngei tur kan ni. Krista kal tlang lova dan zawm ringawt mai. Baptisma chhandamna maw ti te, Sabbath serh chhandamna maw ti te, zuk lo leh hmuam lo te, vawksa ei lo te chhandamna maw ti tlat mai te, hetiang te hi mi tam tak kan awm a ni. Amaherawhchu Kraws kal tlang te chuan heng hi kan tih ngei ngei tur a ni. Kristiana khan engtin nge khang mite kha tih kha? E thiante u engati nge helai lo tlawn liam mai? Saw lai sawn Kraws bulah sawn kal ve ta che u le. Kraws ah kal ula, kei pawh hi min han en ula, Kraws ka kal tlang a, chhinchhiahna te min pe a, lehkhabu te ka chhinchhiahna te in hmu thei emaw an tia. Kawr mawi te min lo pe asin. Kraws ah kal ula chu chu va chang ve rawh u. Anni chuan an duh tlat lo mai ni. Mahni thuin, mahni ngaihdanin Bible an kalpui thin heng mite hian. Chuvangin, Krista tel lova dan zawm leh simna tel lova piang thar heng ho reng reng hian engmah chanvo an nei thin lo. Chuvangin heng thu hi a pawimawh em em a ni. Englo ruk hmang ni mai lo tur hian i inngaihtuah ang u. Krista tel lo hian mite pawhin heng hi an ti thei vek asin. Juda hote pawhin Sabbath an serh tha em em mai ti ro. Mahse Krista an hre tlat lo mai. Sikh ho ten men zu lo, Krista an hre lo. Muslim ho in vawksa an ei lo, Krista an hre bawk si lo. Heng ho nena ang khat a chhuah tur chu kan ni hrih lo tunah chuan Krista kal tlang tur kan ni miau a ni. Chuvangin Krista kal tlang lo hian engmah tih theih kan nei lo. Chuan heng mite hi engtin nge Mathai bung 15 chang sarih atanga chang kua khan chhiar ila? Ver vek te u, Isai hian in chungchang thu lo sawi dik zet mai. Heng mite hian an kain mi chawimawi a, an thinlung erawh chuan mi hlat si. An zirtirna mihring thupek an zirtir avangin an mi biak thinna i a thlawn mai a ni tiin a lo sawi a ni. Krista tel lo a kal kan nih chuan kan biak thin he thlawn dawn, engmah lo mai a chang dawn. Mathai bung sarih khan enge kan hmuh kha? Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu vanram an lut lo vang. Lalpa i hmingin thu te kan sawiin, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo em ni an la ti ang a. Chutih hunah chuan nangni thil sual titu te u ka hre ngai lo chu ka la ti ang a ti a ni. Thil sual titu te u a tia te kha tute nge? Lalpa hminga thusawi thin, Krista hminga thusawi thin. Ramhuai te pawh Isua hming a hnawt chhuak thei. Isua hminga thil mak tam tak ti thin te kha engvangin nge thil sual titu te u a tihna tu a tihna chhan kha? Ka pa van a mi duhzawng titu te chauh tia a hma a lo sawi lawk tawh kha a ni. Van a mi duhzawng khawi nge kan hmuh? He Bible ah hian kan hmu a ni. Hetah hian kan hmu a, van a mi duhzawng lo ni lovin keimahni rindan te tein, keimahni ngaihdanin Pathian thu kan la kawi a kan kal vel thin a ni ti rawh u. Chuvangin vawilah hian enge kan tan a tangkai tur chu keini ngei pawh hian Min zilh khau hau a ni hetah hian. Timothe bung khat, aw, thawn khat bung li chang 60 ah chuan, Nangmah leh i zirtirna fimkhur la, chung thil tiin awm reng rawh, chutiang tiin nang leh thuhretute i chhan dam dawn zuk nia. Kan nunah hmuh tur awm si lovin Pathian thu chauh kan sawi a. Lenkhawmna te, zaikhawmna te, a khawimaw laia ringtu tha ber angin kan khawsa a, biakinah inchei mawi tak takin kan kal a, ringtu tha ber angin kan awm a. Mahse kan nunah hmuh tur awm si lo. Khatiang a nih chuan engtin nge kan chanvo tur hi niang? A hahthlak hle dawn a ni tirh u. Ngaihtuah ngun fe ngai ni. Awle, kal leh zel ang Kristiana chuan kal leh ta a, kawng phei duai mai lo awm a, chu chu tlang bul thut aiin a inthen phawk a, chu mi inthen phawk leh lampang chu boralna kawng a ni a, lehlam kawng chu hlauhawm kawng a lo ni leh ta a, chu kawng zawh lo chuan kawng chho tlang kawng chho ngei mai kha zawh tur a ni tlat mai ni. A dik a ni tih rawh u. Kawng chho hi kan zawh tur a ni a, kawng chho lamah kan kal a ngai tlat. A phei nuam ve ve kha hlauhawm leh boralna a ni tlat. He khawvel nunah chuan a nuam kawng phei a tam em em mai ni. Chu chuan ringtute min bum nasa em em. Kha kawng chho ah khan Kristiana chuan kal ta a, kawng chho chhuah hmain a hahthlak bawk aniang chawlhbuk lo awm tlat mai. Chawlhbuk ah chuan an chawl a, chutan chawl chu lo muhil ta tlat mai a Kristiana kha. An harh chu khua lo tlai tawh khawp mai, a kalna tur kawng a la thui si. Hmanhmawh em em phili tak maiin a kal ta a, kal ta tlang a chhuak ṭep tih ah chuan A lehkhabu dawn kha an theihnghilh a, He khai ka lehkhabu ka theihnghilh tlat mai tiin tlan kir leh tawng tawng mai a. Chu chuan enge kan tan awmzia nen le? Bible tel lo hian khawiah mah kan kal a thiang lo tih ziak a ni kan tih loh chuan Kan ngaihdan mai mai kan thawh thiang lo tihna a ni. Kristiana pawh kha Bible tel lo khan a kal ngam lo, a tlan kir leh a ni. A tlai tawh teh reng nen a tlan kir leh a khutah a muthilhnaah khan kan mutthlukna hmunah hian Pathian thu Bible te kan theihnghilh thin ti rawh u. Chu chu pawi em em a ni. A lehkhabu te zuk chhar leh kal leh ta, tlang an chhuak chho leh tlangah chuan mi pahnih Dawihzepa leh Ringhlel a tawk ta. Dawihzepa leh Ringhlela chuan, E, helai chuan kalna chi ni lo, khulai khawn sakei bak nei a awm a, chu chu pal tlang mai chi ni lo ve tiin an lo hrilh a. Mahse Kristiana chuan helai ka kalna kawng ngei tur a ni si tiin a han ngaihtuah chiang a. Kha kha, enge awmzia ni ta ang? Sakei bak nei kha zuk en ta, Kristiana chuan a zuk kal lui tlau ta a. Kha sakei bak nei kha thlun beh tlat a ni tih kha a lo hmu a ni. Chu chu thlun beh a ni tih hre lovin, tih pawh ngaihtuah phak lovin dawihzep leh ringhlel a chuan tlan kir leh a ni chu. Chu chu enge awmzia ni ang? Thlemna hi mawle. Ngaihven ula fimkhur ro Petera thawnkhat bunga chang riatah Ngaihven ula fimkhur ro in khingpui diabola chu sakei bak nei rum thin angin a saseh tur zawngin a phi ruai mai thin a ni a lo ti a. Sakei bak nei rum thin ang a phi ruai diabola kha. Kha sakei bak nei kha lawm kha lai thlun beh tlat chu. Enge Korinthon khat bung sawm chang 13 in min hrilh. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng in chungah thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni, in tuar theih nan thlemna rualin tlan chhuahna a siam zawk thin tiin min lo hrilh a ni. Thlemna ruala tlan chhuahna zawng hmu zo lo hian, zawn pawh tum lo hian thlemna sakei bak nei hauhum Ang chhungah hian kan lut ruak ruak mai thin ni te pawh hian a lang. Chuvangin he thlem tlansan tur hian vawiinah hian inpuahchah sauh sauh ang u. Dawihzepa leh ringhlel ang ni lovin Kristian ang ni zawk turin tunah hian kan inpuahchah hun hle a ni. Chuan Kristian chu kal leh ta, zahna kawn a thleng ta tlat mai. He zahna kawnah hian Setana a tawk ta. Setana chuan khuai kal tur ngei ni? E, boralna khua atangin ka lo kal a, hei vanram kawng ka zawng a ni an ti a. Setana lah chuan, E, chutiang a ni lo ve, kal rawh, kir leh rawh. Ka khua atanga lo kal a nih chu. Ka khua atanga lo kal hi tumah ka chhuah ngai hlei nen kir leh rawh a. A hlauhawmna chuan Kristiana kha ti zam lo. Tichuan Setana nen chuan an inbei ta kha milaiah khan. A inbei ta ngat ngat mai ni. A tawpah chuan Kristiana pawh a chau, a tlu der mai. A tlu der lai khan Setana khan ngun hnam phawiin han chhun hlum law law kha a tum a, mahse Kristiana khan ralthuam famkima inthuamna khan hre chhuak ta. A kawr mawi inthuamna, rinna phaw te, thlarau ngun hnam te khan hre chhuak ta a. A phaw inthuamin thlarau ngun hnam an phawi ta. Ka hmelma pa ka chungah lawm suh. Tlumai la ka tho leh dawn a ni. Thlarau ngun hnam a phawi a ril tla pawh hian a vit ta mai a nih kha. Setana chu tlan chhe ta a ni. Chuvangin thlarau ngun hnam hi kan nei a ni tih hi kan hriat a vawi pawimawh em? He thu hian enge zir tur kan neih? Philippi bunghnih chang 12 ah chuan, Hlau leh khur chu nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u. Zahna kawn pal tlang zo lo ringtu hi kan tam hle mai ti rawh u. Ringtu kan nih hian miten min sawisel thin, Setana tan thlemna, thlem theihna chhan kan kan awm a ni. Kan nih phung leh kan awm dan engkim hi Setanan min hmu. Kan panna laiah min thlem thin, min bei chat chat thin. Chutiang chu lo ni. He bik takin thalaite tan helai hian ngaihtuah chian ngai. Lalpa rawngbâwl turin in pe a, i thusawi hunah I bialnu i bialpa te an lo thu ve kar mai a, i nu emaw i pa emaw te an lo thu a, a nih loh veleh i unau te leh khawtlanga i mizah zawng te i zirtirtu te an lo thu a. Kha mi vang khan zakin i thusawi tur ang pawh i sawi ngam ta lo fo ti rawh u. Chutiang hunah chuan a ni, rinna phaw te thlarau ngun nan te pawimawh tak em em. Kawng thu taka kan hrenna te kha pawimawh ta, englai mah nghing lo tura kan inbuatsaihna kha a pawimawh ta a ni. Chuvangin vawiinah hian khatiang zana kawn pal tlang tur khan kan inpeih a pawimawh em em a. Chutiangah chuan rinna naupang zawk te, dawm kang thei tur hian ringtu puitling zawk te pawh kan inpuah chau hun. Bible hi han sawi la, min thusawiah an ruat che a, in kohhranah thusawi tur ten an ruat che a, vawi khat i lo sawi tawh a, an han ruat nawn leh che a, kha bak sawi tur i hre tawh si lo a, i zak ta a, i sawi ngam ta lo a. Tlan bo i tum ta a ni tiraw? Mahse chutiang a ni lo. Bible hi han chhiar la, khawi lai pawh hi chhiar la, nichina kan sawi tak ang khan Mosian thlaler a rul a khai kan ang khan tih kan han sawi te pawh Jona bung thum chang 14 ah awm a ni. Hmanlai atanga awm tawh a ni Bible siam theih tirh thei atangin. He mi thusawitu piang chuan hei bawk hian zuk chhiar leh thin. A ngai hlir an chhiar a, an sawi an sawi mai ni. Chuvangin sawi ngai sawi hi hreh reng reng loh tur. Sawi tur dang i hriat loh chuan i sawi ngai bawk sawi leh mai rawh. Vawi sawm i sawi chuan sermon dang a pe em em ang che. I thenawmte hnenah pawh titi-na tur thusawi tur, sawi tur dang i hriat loh chuan i sawi ngai sawi leh mai rawh. Thahnem ngai taka i sawi ngai kha i sawi sawi chuan Pathianin sawi tur dang a pe thuai thuai ang che. Chu chu kan hre lo va, hlau leh khur chuin kan thawk chhuak thei lo va, kan zak a, Kan tawm im a, kan sawi tur kan theihnghilh ta thin a, hei tak mai hi pawi em em a ni. Chuvangin tunah hian he thu kan sawi lai la la hian mahni hetiang pal tlang zo lo a zak thin kan awm em? Mi zingah thusawi tur Pathianin min rawn pe a, sawi ngam lovin Kan zak a, kan hup bo a, a tlem tual tual mai ni sawi tur hi. Chuvangin he thuah hian ngun takin ngaihtuah ila, Isai bung 50 chang sarih leh kuah khan eng nge ziak kha? Lalpa Pathian chuan mi tanpui dawn tih ka hria, chuvangin ka zak ngai lo vang a, Meilung ang tlatin ka hawi ang a, ka mual pho lo ang tih ka hria ni tiin he Bible chang hi kan thinlungah cham sela. He Bible chang kan thinlunga a cham tlat chuan khawi hmunah mah zahna nei lovin Pathian thu kan thinlunga awm ang ang hi kan puang chhuak ang. Lal Isua Krista hi a ram kan ti zau dawn a ni. Chutiang a kan tan rual a, ringtute zawng zawng hi missionary kan ni tih kan inhriat a, zahna nei lova kan tih theih tawk te a kan tih zel chuan thu kan sawi theih loh pawn thawhlawm sum leh paiah engkim maiah thu kan sawi thei. Khatianga kan tan rual chuan Krista hi kan hnaih hle ang tih hi a chiang a. Hei, hma laiin kan naupan laiin ka thianpa Lalawia pa Pu Darkhuma chu hetah Hmawngkawn lama mi Pu Khuangtua tuna Pu Zaiawna pawl kan tih ang chi a bul tantute zinga mi kha a ni. Mi chuan an ni pawl hi an ngaihdan a ni vak lo. Mahse Pu Darkhuma zia chu ka ngaihtuah thin a. Nau awi dur dur a fapa rin a, chu chu awi a, chumi awih laia awih hla chu ka hre reng thin. Chu a hla hla han cham chu engtikah nge kum sang ro kan rel dawn le, i lo kal har em e Lal Isu. Kan biak dan hi rual chuang tawh hlei lo nge lo kal har em e Lal Isu. Ni khat pawh hi a rei kan ti tawh em e, i lo kal har em e Lal Isu. Han ngaihtuah mah teh u, ni khat pawh rei ti ngawih ngawih khawpin Isua hi nghak lel ila, a lo kal tawh mai lo maw tih hi ngaihtuahna a awm thei a ni. Khatiang khawp khan Lal Isua lo kal nghak hlel e chu kan ram thanmawh bawk hi kan suhek duai duai ang tih pawh a chiang a ni. Kan thutiam te Engkim mai hi hlen tumin kan fate pawh zirtirna tha pe zel ila chu Lal Isua Krista hi a hnai tawh ang. Rinna kawnga kan kal kawngah hian heng hi a pawimawh em em a ni. Chuvangin vawiinah hian he thu kan sawi atang hian Aw ringtu, i Pathian tawk turin in peih rawh, Amosa bung li chang 12 a sawi. Kan nitin nunah hian kan Pathian tawk tura kan inpeih reng theihna tuna kalkawng dik kan sawi tak kha kan thinlung hian hre reng se la. Kraws bulah ringawt mai chaw zawng lovin kraws bula chaw ei tur hmu te chu a nei puara hmalam pana kal zel tur kan ni. Mosian thlaler a rul a khai kan pawn an en a an dam mai lawm tih ring kan chal a, eng atana dam nge tih hi kan ngaihtuah leh lem lo. Kal zel tura Kanaan ram thleng tura Pathianin a duh vanga a dam tir an ni. Kraws bulah pawh Enge engti turin nge ringtu piangthar kan lo nih? Kal zel tura Krista chenna hmun, Krista chenpui tlaka nun hmang turin Pathianin min duh a ni tih hi hria ila, kan nitin nunah hian kan Pathian tawk tura kan inpeih zel hi a pawimawh a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leng u. Lalpan kan thu thianghlim sawi te malsawm rawh se. Amen.